khovel om tran tir mishingte leya anron chen tran hun lai velin hun bi chendan te chu amumal lavin chung hun lai chuan sigle sa te chu anin thlak thut thuta zinga ni asa a chuna ro asura tlailama thlipui na tak thokin zana vur thli na satakin atle chin ani sikle sa amumal lo mawangin thil nung eng ma an thang duang theilawa thlai te pon chi an chwa thei reng lo chu chuan mi puite chu atire thein an nun phung ati she om hle ani mi puite chuan kan sikle sa te awang hian kan tan dam kho chwa ngai na a om lo ani engma la chu kan ti thei si lawa kan thlai ten chi an chwa thei hek lo kan ran te an thi zota engtin nge kan ti ta kang pathian chawin min tran pui thei ani an ti a heti lai hian lalram hlataka mi pakhat Roberta an ti hi a oma Roberta chu re thei hle ma se angil nein azaidam hle ani an khomi puite lungai na le mang an na te an sha chuan an mani pui thei dan kong zonga wana kal chu atum ru hle a aril ru in heng mi puite champui nan hian enga motal kati angai ani pathian chawin min pui dan asia ani ti in vanram lampan na kong ni a asia ta chuan kal topin azin kong chu azo chanta a midang te chu vanram kal na kong an zo chuan tu man vanram pan na kong chu an shelo vanram pan na kong a mu tak mialin ti in tlang sang ber chi pa lon chu atum ta a roba da chuan tlang chu alon chau chawa ma se a chip a thleng thei reng lo kong chan ve vel akal hnu chuan a chaw hle a ha chol nan ti in kong sira a thu a chutia a chut lai tak chuan kutdo pakhathi muthutin chu pa chu aril jam le tui hal em awangin ni khoshelavin atlu a roba ta chu mingil nei tak ani awangin putar lama chuan rang takin atlan ta nga la duat takin a enkola tui in turte pe in reivak lawa putar po chu aron har chuak ve ta roba ta hne na chuan kalome tlangwal lo om lo la chu kadam kho chuak kher lawang ati a roba ta chuan engma ani lo kha kapu kadin huna khan midang po ding ve se kati ang thau khan an ti ve ang ma se kapu he tlang sang taka hian enge iti enga tinge helai hmuna hian I local ati a putar chuan kan thlai ten chi an chwa theilawa ran te po an thi zela helai hmuna hian eitur zongin ka local ani ma se ni ni chung eile in tur ka hmuto lo ani ati a Robert hne na chuan nangpo enge helai hmuna hian ironti khonge ikal don ti in anzota Robert chuan tlang chi pa lona vanram pan na kong zon ka du ani vanram ka thlen chuan pathian hne na kan khomi puite nun dan che om tak hi lakyan sakturin kadil don ani ati a putar chuan tlangwal ifelin ingil nei hle mai pek tur em che chu ka nei lo ma se he magic bin chi hian apui thei mai thei che ani tlang chip I thlen huna leilai khwarin itu anga vanram pan na kong chu ako mu theyang che ti pa in a magic bin chi chu ape a roba da chuan kapu kalome ka thengil to ngai lawang che ati a tlang chu alon chun zom le ta ani chu tlang chip kong chu a chhavin kal a har sa hle mai ma se roba da chuan a thei top chwa in a topa chuan tlang sang ber chip chu a thleng hlol mai putar thu soite kha she chwakin a bin chi chu leya atua chu vele thilmak a thleng ta bin chi chu lo triak ngalin chak takin a thanga a topa chuan bin kung lian taka changin van te chu a han hol phata ani roba ta chu a hlim hle mai
vanram kong zonga pathian muturin rang takin bin kunga chuan alon ngala rei tak alon nu chuan vanram kot chwa chu a thlengta ama a chuan lal in ro pui tak chumoi em phena loading lua chu a hmu a lim takin kulkong ka chu apana an kik kar kara thok le khata kong khar chu ama a lo in hongin roba ta chuan hriat chian le zwal tumin aluta ani kalzelin chulal in chunga pindan masaber chu a thlengta a chunga chuan pangpar moi tak tak te le ramsa te chu in ngei takin an lo cheng hawa lim takin an lo zai ani chu pindana chuan lasi kurshing ha hian roba ta chu alo ngak reng to a lasi chuan chibai tlangwal kanin mu chu kalom hle mai helai hmuna hian enge iron ti don alo ti a roba ta chuan chibai roba takani a kan khomi puite har satna ti top dan kong zongin kalokal ani leya sikle sa te khu ator hlel om hle a thing le thlai te an thang tha thei lawa kan ran te po an thivek ani ati a lasi chuan ani mo ifelin ingil nei hle mai helai mun I thlennan hian har satna tam tak iron paltlang nge karing ani reilote ha cholnan ka huan te hi itlok kwal du em chumi zo a ikal chun zom le don nia a tha ITM anti a lasi chuan a huan chu a fan kwal puita a chu huan na chuan pangpar moi le dangdai tak tak ampar vul chek chu ka theira chitin reng omin roba ta chuan chamlen a chak nge mai a jingkong zo chun zom na chang po a she to lo thok le khata in ngai to har zokin adik lo ka omdan hi adik lo pathian mutura kal kani a helai hmuna hian hun ka khoral tur ani lo kan khomi puiten min ngak reng ani ati a lasi ne na chuan ka ti pal lasi du tak ka kal angai ani kan khomi puiten ngak lel takin min thli reng ani ka ti tu te ka ti zo huna nangma thlo turin kalokir le nge yang ati a lasi chuan apoi love ma se han omrei de hlek la chu thil nuam tak takin alamuak che asin aloti a robert ta chuan ka ti pal lutuk heta rei tak ka cham chuan kan khomi puite she omna azwalin an har sa tol tol dona ka thlau thla theilo ani tuna hian ka kal nga langai ati a lasi chuan itum aru hle mai apoi love ka chel khomwang to lawang che ati a chu thu a soizo chuan thingzar hring dap hi la chhuakin roba ta chu ape a ane na hei hi itum ru na te awanga ka thil pek che ani har satna ito huna apui theyang che ati a roba ta chuan thingzar chu la in kalome ka mu le nge che ka be se ti in akal chun zom le ta ani tun tum chu pindan pakhat rong sen hli ra khathi a thlengta a chu pindana borak chu alumin asahle mai asat em awangin chu pindana thil omte chu reilote a kang mai tur ang hian an oma aro hle ani lasikor sen ha thinchiat mel je thian lo ngak rengin a hne na chuan tunge ini heta enge ironti aloti a robert chuan chibai robert kani a kan khomi puite puidan kong zongin karon kal ani anni chuan hun har satak an ma chon mek ani ati a lasi chuan I local hlau chu a tha e ka khwa a harin thian kom tur ka mamo ngoi ngoya heta hian I om ve tur ani mundanga ikal ka phal hau lo ati a robert chuan makti zetin ma se anti dek deka chu lasi chuan ma se ti angai lo I om theilo ani chuan ka ha lang che ti pa in akuta chuan me al hlom hi anti chuaka robert chuan a hlau hle mai chu pindan atanga tlan chwa dan angai to ngala lasikor sen ha chu ti puin helai hmuna borak chu alum hle mai
in chia dai na mun te hi a omem ati a lasi chuan thil tam tak min zot chu he pindan chunga I du du na hmuna ikal thei alom ma se he hmun hi I chwa san tur ani lo ati a Robert chuan engwang chuan mo helai hmun hi ka chwa san thei lawang he hmuna hian nangma chawin I chenga mo ngatinge anti a lasi chuan a chan chu keima a hi ka du ani ama chuan helai hmuna hian thil nung tam tak an ve thina ma se min phatsanin min chwa san vekani ati a Robert chuan thil dan chu a she thiam ta tlan chwa dan kong a tak mialin ti in lasi chu ati ti pui char chara lasi ne na chuan I thin chiat em awangin ibul hnaya tu man khosak an ngam lo ti ingai twa ngayem ati a lasi chuan ka thin chiat wangin mo ingma an chunga khan ka tilo ati a Robert chuan I thin che tak takalom chu wangin mi zong zongin an hlau che ani keipo nangma ang thawa thin chia hi ka ni ve thina ma se ka nun dan thlak thleng dan kong ka zonga tuna chuan ka thin che to lo ani ka thin rim apiangin ka thu a ka nuna thil thleng hlim tak tak te ka ngai twa kira ti chuan ka ril ru chu alo hlim le ta ani ka ti ang chuan ti chin ve ta che ati a chung thu fing tak tak te la si in an sha chuan thut chu atum ta a mai mi chingin a hun ton to a thil hlim le lom lo thleng to zong zong te chu a chhui kir le a hlim ta hle mai chu ta thil mak tak lo thlengin chu pindan chunga borak chu alo in thlak danglam ta nga la thok po anuam ta thing le pangpar te chu ron trau ngalin ramsa te po an ron kir le ta ani lasi chuan amit aron menga athil mu te chu a oi lo kher mai Robert ne na chuan avan ro pui tak em kalo ngai to ngai reng reng lawa kalom lu tu ke anti a Robert chuan engma ani lo kha ka pui thei che hi kalom hle zo kani tu na chuan thian de I nei le ta khongai takin kal min phal sakro leilama kan khomi puiten min lo nga kreng to ani ati a lasi chuan a tha e ma se ikal ma in thil pek pek che ka du ani ati a akut atangin thingzar rong sen pakhathi aron doi chhuaka Robert ne na chuan he thingzar hi lala pathian I zon mu na konga apui thei nge yang che ati a Robert chuan lasi du tak kalome ka mu le nge che ka be se ati a ti chuan a jin kong chu a zo chun zom le ta ani Robert chuan pindan pakhat borak dai em hi a thleng le a chu pindana chuan thing tam tak omin a hna te chu rangka chakrong vek ni in mu anuam hle mai engkim mai chu amoin chulai mun chu tu man chwa chan an chak lawani pindan dang te ang bokin Robert chu lasi kor eng ha in alo ngak le to a ani chuan chibai Robert kani anti felman chau chu lasi chuan rang takin chibai Robert he pindan enkol tu hi kani a helai mun I lo thlen chuan kami khwal ini e heta hian kum khat omla kalo duat via wangche kan borak te hi anuamin azang khai asin nuam itive em ati a Robert chuan o engkim hi amoin a borak po anuam hle mai kalsan po kachak lo ani ma se kan khomi puiten min lo nga kreng to a kakal mayange ati a ma se chu lasi chu Robert chan na a alung oi talo engmo isoi chatakin kalomi khwal che a ka somna te inyal ngam amo lomna chang shelo pa ti pa in akut chu anvaya doi champual achama chu ve le thlipui na takhi lo thokin akal konga thil omte chu wanlama alen chawon von mai ani chu thlipui chuan Robert chu pan hnai zelin ani po athlaphang hle mai aril ru in ka pathian enge ka ti ta kang ati a
chuta pindan masabera lasi ina apek thingzar kha she chuak chokin a ipte atangin ala chuaka thli le ama inkara chuan a theta a chu thingzar chu thinglian puya lo changhalin thlipui chu alo danga Robert chu a chan himta ani Robert chuan lasine na ti thinrim che katum reng reng lo ma se pathian mu tuma local kani a kan khomi puite chanpui tura som ka du ani a hun taka ka kir lo chuan har satna tamjok an ma chon theya min khongai la min ngai dam sham ro an ma ni ka chanpui zo a helai hmuna hian kalokir le ang ati a van nei thak takin adin mun chu lasi chuan a she thiam ta a doi chu sut fatin Robert chu a beta a Robert ithu soite ka shat thiam lo awangin poi ka ti hle mai I huai senin izin kong chu chunjom le toro ati a akut atangin thingzar eng hi adoi chhuaka Robert ne na chuan hei hi I huai sen em awangin lomana ka pe angche izin konga na satakin apui theyang che ati a soizo rwal che in thingzar eng chu Robert ne na thlok phein ani chuan lom thu shilpa in alo la a ama ang bokin kalome la sidu tak nangma muturin karon kirle nge yang ti pa in akal le ta ani reivak lava chuan pindan pakhat athleng le ta chu pindana borak chu avotin le chu vurin akhu war vekani ma se pindan dang anglo takin ama lo ngak tu an om ve lo heta hian omin omem pathian mu tuma local kani ti in an awa chuta khoi achanga lo chuak nge ti po shat lovin o hian pathian I mudu ani chuan min muturin tlang sang ber hi ronlon chuak ro aron ti a Robert chu engma in atinwalin ati beidong theilo chu tlanga lon chu atum ru hle mai ma se abe se angin thil a ol sam ta hau lo alon san pau le vot atitwal twala vur chuan a met khong trep to ani chuti lai tak chuan a ipte atangin thillum mak tak hi alo chuaka chu chuan Robert taksa chu aron tilum ta a thillum chu thingzar pindan pahni na a lasi in apek atanga ron chuak ani chuta tang chuan khovotin Robert chu atibuai talawa ma se vur thli na tak awang chuan boina ala nei ta thau mai a thei pato pin be ma se kal chu harsa ati hle a pen khat po a pen theilo ani aril ru in vur thli hian kal ati harsa em mai tlang chi phi ka thleng thei don lo ani hi anti a ma se thil sha chwa anei ta thingzar pindan pathum na a lasi in apek ka an la chhuaka chu thingzar chu thlidan na a alo changa vurthli laka Robert chu aveng himta ani har satna tam tak ato hnuwa Robert chuan tlang chip chu athleng ta chuta chuan lasi korpol ha in alo nga ka ane na chuan Robert ini em I huai sen hle mai he pindan enkol tu kani mai ba ka izin kong tekha kalong hu thei vekani hei hi I huai sen lo man chu ani ti pa in thingzar var vek hi ape a Robert chuan lo lavatin kalom hle mai lasidu tak pathian mu theidan isha em kan khomi puite chanpui tura som ka du ani anti a lasi chuan he pindan hi chwa sanin ngil takin kalla I mu thei mayang ati a atopa chuan Robert chuan pathian lal in kong kharau pui tak chu athleng ta vantir ko hian nui var chungin alo muaka ane na chuan Robert ini em min ron zui ro pathianin achunga anga reng to che ati a Robert chuan vantir ko chu zuin lal in chung chu an luta ani lal thutlenga thu an mu chuan Robert chuan mak ati hle mai tlanga putar thileklek a chanpui kha lal thutlenga chuan alo thu a
Ane na chuan mak iti em tlanga putar re thei tak I tran pui kha kani kanin mu masak ber atang khan mi fel tak ini ti kasia a ma se nang ma hria chian che ka du awangin ka fia ta che ani kha pindana fia na zong zong te mang khan mi fel le ngil nei tak ini ti ilan tira in khomi pui te tran pui I du hle ani ti ka mu thei bok ati a Robert chuan kalome kan khomi pui te khu I tran pui thei angem ati a Pathian chuan te reng mai thil thati hnial na chan tur ka nei lo reng reng fiana zong zong te kha paltlangin lasihne na tangin thingzar pali idong boka hong le ta la khang thingzar te kha le ya phun la engkim a felvek mayang ati a Robert chuan kalome kalom lu tuke antimol mola chuta Pathian chuan a tha e I chaw hle ani ti ka hmu theya keiman ka hruai hongang che ati a akut chu phar chhuakin chhum alo langa chhum chunga chuangin Robert chuan an khwa chu himdam takin a thleng le ta ani akir le hnu chuan rang takin thingzar pali te kha ala chhuaka leya aphun ta a chumini atang chuan khovelin hunbi pali chiang takin anei ta ani hunbi sang sang te chu lasi pali te chuan amal malin thathum chung a indotin an enkola mipui te pon rante enkolin an lo lam hna te po an chhun zom le theita an zawai chuan Robert chunga an lom hle a ama wangin ang khosak chu azia om chawa hlim takin hun an mang theita ani atopta he chanela thuntu te minlo ngai thak sakawangin lom thu kan chila che ila subscribe lawani chuan khongain minhan subscribe la ti chuan thuntu dang ngai nom tak tak kan ron da bel zel don nia